Ole thlir tu te hin zawain chibai ka lo buk le evek chawa fu in chu saron hi engtin nge kan ti par vul rei thenga engtin nge kan han song bolang ti te kha ka lo soi ve le dona chuanin vo in hi in leng fel tak tak mai ka neya chungte po chu ka lo ti lang don ni ka in leng te hi ka subscriber fel tak mai te an lo ni a PLT te lunglei salema ka channel te minau hlut saka minau thlir sak thina ni ti te ka share chunga polom thu ka suya chu mei du tok lawin he kan ina hial min lo len chila lei tha te ka fa te e tur te chome te min lo ken saka LT chunga kalom khop maya chuan ka channel da lan lo he ka phal lawa ka ron da lang don bo kani kan ti a saron chungchang te kan soya thla te kan han la a lim tak le nuam takin hun kan manga hun nei lo ve kan ni a an ni po an man mo kai po night duty lai kan ya wangin ka man big vak chuang lawa ma sengin hun thol nuam tak kan lo mang the kan fa ten lawa lim em ani ti da kan soyanga he wo in chu ka pangpar te ka han swa sama kan kota grass te kan pha vele alang moi ve e ka tia in chunga ka pha thin khain hnoi lama ka han swan kwala tiang khan hun kan mangani min lo tlo thina lom thu ka hril chawa midang te pal min lo tlo zel ula kan vlog pa angamo ti khan anuam em don ni ka posi hi chekhop mai tro athla kan la khata khanin ka posi kha chhedu tu kan ni kha chuanin ti hian afanu in video ten min lo covera tha kan han la ve a chuan soitur tam takhi oma kan soivek seng thin lawa voina ta na kan topic poimo ber tora chuan saron parvul reitir dante ati dan turte kan soi ho mei don ni mei ti meila mei hi kan ti thina kan soi mei don kan soi tak don he kan saron teron powerful full bloom chho em ate mo aliana mo an mani to ka anon vul chawa chuan omzia chuanin saron te hi anron para tanga par ton chuan nisa tui tha mo apot le cho phut le tha pek an ngai em ani chuan thil poimo de pathum te tin ka soi thina nisa leitha le tui mo kha an mamo ani chu saron te chuan par tha tur chuan resel tak ENKAWL tur chuanin enge insecticide mamo chang zo an nei thin thikin an bom chuan chu mini lo chuan saron te hi khatiang thil pathum leitha tui le nisa mu tha chuan an par thange ni ti kha kan soi tel le anga voina chuan he ti hianin kan saron te po aron full bloom chho moi em an mani to ka chuan saron hi parvul rei tur chuan entinge kan ENKAWL anga engtia ti tur nge ti kha voina kan soi le don ani chuan hei ti hian kan han soya no LT nen po lim em ani saron te ming sang te kan in shil ve thina ka phak ang tokin ka lo soi ve thina ka channel te po min lo hlut saka ka channel hianin ka soi to thina ron leng lut thi nutling ho hi ani tlang puya pangpar ngai na tak mirel ru tha tak te in hlomani in chu ka pan lom thu ka soya chuan hei tun kum sang ni som ni paruka chuan kan saron te po du thu samin anon vul moi le hloma chuan apar hi par ma sa hi kat tur trep to a hilai var po hi akat thei trep to ni chuan I saron kan saron ten tin nge apar vul rei thiang ti kha kan soi tur ni ta kan topic tur ni ta ni chuan hei chumi ma in thuma te kan han soi ve le a thingpui te kan han ina an fel em kalom lutu kan ni ti kha kan soi non lenga ina nge min lo to a USA kal ai pon kalom ni dang chuang lawang ati ve a kalim to pa kalom em ani min lo tlo du awang khan LT te nu fa chunga khan lom thu ka soya mel voi khat ma le in singai lo le engma tunge kan ni a tunge an ni po ka chat ngai lo te khan tihan ka channel kal tlangin mel chat u naw tha tak te ka nei chawa in chu ka han kalom em ka channel te po min lo sub tranga like comment share te min lo pezela nang mani awang hen ka channel te po lakal ve trang ni ti hi ka sha in chu nga po khan pangpar ngai na tu te hau chu nga po khan lom thu ka han soi thar le a ni kan channel han eng mo te kan da ve thina chang chon pangpar lo lam deuh te kan han da ve thina chung te po chu min lo en sak zel loma in zawai chunga hian kalom em ani
chuan nang ni omlo ula he channel hi akal thei to lo mai thei ni nang ni awanga he channel po hi la in oi nung ve sham sham ani video te khan siam en tun amlo chuan phur omlowa en tu te in lo om ve zel te khan anuama comment te in lo pe a tiang khan alim om ve em ni ti the kan soidu ange chuan hei boite po alim nuama te em ka varanda han sizing chuma lim om em ne boite po sari te tling ve to anakina thiam thelanga to a thiam thil te po karon so leang sari birthday kan lomna party te po video wa te lola da chwa thei thoi ka tumanga soi to angin ka buai ve do angin video edit te hi kaman tha to lawa tian ka tal ve nok nok ani a pangpar te an han vul moi twar hi chuan han da chwa lo hi ui om ve thina nakina en le ta tan te po ti in ti hian karon da ve le ani thil poimo te kan han shil le anga chuan kan tiang kan saron par moi tur chuan enge poimo masabera chuan leicha tuile nisa chuan parvul rei tur chuan enge poimo ang ta chuan I kan pangpar te par masa sa kha enti aron ku mom tet lai tang hian hun tlema nisa nileng ani sa mulo dewa hian kan son kwalanga chuan ta khan arong tekpo kha adal hara an takrei thini chumo nileng ani ina sun ngat ta tuite kan pek that lo phe chuan aron para kar ni khata aron songa aron dala aparte khalo tril me thini chuwang chuan kan saron part lo tur chuan tlema nileng ani sak mulo dewa kan da thei chuan mun kan nei chuan ta chuan kan hongang phota mo pakhat na chuan poimo le ma chuan kan pot leite kha alo ro ta alo song ni chu kha in shet ang khan pot le ro ul tuk chuan he te na in hip khoma le kha pot le in kar kha akot thini ni khamo ti khan ako kwala chuwang chuan khata khan tui in pek pon hip lawin alwang ral zunga khami ni lo tur khanin in chau phutang pot le cho phutani chu pakhat na chuanin tlema dai hlim dewa chuan pot le cho phuta chuan pathum na chuan tui pek that nileng ani sa a inda ani chuan tui in pe thange nge tur bokani chuan tui in pe tha anga dai hlim lama in lo hung ani chuan overfeed kha hlom le thoni chu tui pek lutuk khamo ni khat dana te in pe ang dai hlema nom chuan apar nuwa then khat chuan dai hlim lama kan suana apar rei deuh te color dal har te kan du awangin khata khan ni tina tui pek angai lo te khan om ve thini chumo chuan chu tiang chuan alo ni le ta ani chuan apalina chuan enge kan pangpara khan apar laya khan teng tui ile tur ni lo ni sat lai phei chuan tui kha apara ile chuan alo dalanga alo rang thei hian ani chuan tlak te po atlak mat pha thin ani chu palina ani kan pangpar par laya tuin kan lei lawanga chuan tuya kan lo bol fai zo du ani po in tlai dai hlima ni tlak nuwa te kan bol zo zawang bol kan ti po khan shikina bom lawa balten abo lu kan lo chuan bol po khan ngai lo pot leya khan tui kan leyang chuan heta an par to nu chuan apar lai tanga tui le kha an hove thin ni ti kha kan lo soi tel bokanga chuan he ka fa te po an school bang anon honga apa ina shwaya nuaman te ka lo pha ve hiao boxia an rap ngam lo pakhat phe ka chuan anu kilongin kalila te khan tinge no pangten lim ve thina hetia in kan han soi dang lama kan han sizing lek te han an ril ru te kha thar lam ve thin ni chumo tung te po chuan sei pa me nge chuan hei LT te khan le thatak me min lo ken saka RX le tha hi kan en chiang lo kang hei hi pek khati cheng somnga in ka le ti ta chuan RX le phuai dip dapa in mix ani a tha don rewin ka sia ke pon hei ka lom cheng somnga manani a pek khathi an pek na hi kg khat le chan ve pek na ang hin ka sia kg ni pek na ai hi chuan te thadin ka sia chuan a kg ka buk lem lawa a pek na tia tani chu ka soi chu dal pek na ai sei kg ni pek na angin soi tai la kan soi swal tam lo me theni khatiang khan a sei u tamo chuan chu ni hei hi arim han ni mela ru ve haka a that viau karinga chung te po chu RX
thi pe lo tan le arek nei lo tan po khan a thaveria in ka sha min lo ken ani wangin keima chon ka hmang ngai chang lawa kan en chiang hian arima tang hian arek tak thai tu shet ve ni chumo chuan appear ni lo phai na in mix ani a ma se thaviau tu rang ni he ka fa te ei tur te min lo ken sak boka kan lom hle nei hi la hian alu te min lo ken sak mo kan ba phu lo em min lo visit du akara ei tur te min lo ken sak hi chom he thengin min lo ken sak ani lei tha te kan lom hle meya chuwang chuan video da lan lo ka rem ti lawa ka phal lawa karon da langani ma phe chuan du lo me theya chuan kan soizom le anga chuan le kan saron te he ke point in hwang hianin a then te varanda the ang angin ka handa helai hi darkar level bor ni hi thattakin a hmu a darkar level bor a hmu a khan in chunga ani le nga ni san hmu ai ka chuan an lo tlo ve ta thin ni chumo chuwang chuanin a parvul vulte moi te khala hian ka hung ve thina chu ani in ka sha ka saron ten par tlo theina le ka enkol dana chumo tui kha aparna a chuan apar to nuwa chuan apara le lo photila chuan apota hian kan leanga apot leya khan mo chuanin ti chuan apar te kha alo tlo don hi tissue culture pink khania aron par chhoze lai hi nikuma ka le khania a tha to re mai chuan hei ta hian nge en lo kha ta hi ka thei ngel ka soi dona zo mo ani kha ni a pakhati chitra batik khania na rang le rang lo an pare tin ang khop mea in ang ti du tan chon ma se an na pakhatarang lo a chuan hi purple mix khania purple mix hi an par dan hin ang lo ve hlom lu tu ka mo then chu hi ang pol moi em a then chu pol moi vok lo te pon var de uluk te pon a para a then chu atlanga moi takin a par thonga tiang kha ani a kan saron te hian an vul chung than hi atanga thlathum chung hian nunan ti hlima chuan vulrei tur thlathum tal vul tir in du chuan ka soi ang khan in lo ti anga chan chu pot le a ro lu tuka son trop te khan an par khan alo tuar to a an lo vai ro sop thei ve thoni ida kan soi anga chuan a color kha adal ve du bokani chuma hi orange te yellow ho te hi a eng te orange color ser thlum rong ang ho kha an dal hi anabi kani chumo an dal du em bi ka color dang ho hi chu an vadal vak lawa hi a red te po an red renga a sendang ho te po an sendang renga yang khan a eng le ser thlum rong hi an dak hi anabi em ani chuwang chuanin local lo po hi a shata local phe chu an party apar thalo chuwang chuan ke phe chuan ka du vak to lo ni chumo local orange le yellow hi ma sengin an han parvul lai chu an moi ve thawa helaya yellow hi chu golden yellow nia adal harbi kani chumo dal po kha chuwang chuanin a foreign asial nge hi chu an nal dan he lo dang lam ve a chuan voina chuan chu in chat angin saron parvul reidan kha number 4 thing kan in shilta a kha in lo apply chuan in saron te in pangpar shim ting a kha lo tlawanga pangpar moi tak kha in lo nei rei don ni chu thakhat chau vul te kha chu au om ve ni chu mo pangpar vul rei lo chi chu thu shan ni ta se sarona ngau chuan tiang khan in lo enkol venga moi takin saron te in lo nei ve don nya chuan ka channel min lo like saka min lo share saka sabte min ti sak tu zong chunga tharin lom thu ka soya video dang thatak tak te po lo da vezel ka tum don nya min support tu te in zawai chunga tharin lom thu ka soya chuan hun man nuam vek ule kan pangpar te in pangpar te lo vul moi zel se ka channel te khongai takin like comment share te min lo ti sak le theu don nya in zawain kalo bye bye le vek photang chau a bye bye le vek ule